A hmasain Pathian thu hmun hnih a mi lo chhiar ila tang e. Psalm 45 chang hnihna i lo ngaithla ang u. Mihring fate ai hian i hmel a tha zawk a, khawngaihna hi i hmuiah leh a ni. Chuvangin Pathianin kumkhua tan mal a sawm che a ni. Ti leh Korin aw Chanchin Tha Johana ziak chang sawm leh bung khat chang sawm leh paruk a Chanchin Tha Johana ziak bung khat chang sawm paruk atangin chang sawm pariat zovin lo ngaithla leh ila. A famkimna kan chang theuh khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna nen dan thu chu Mosian a pe a, khawngaihna leh thutak Isua Krista vangin a lo awm. Tuman englai mahin Pathian an hmu lo. A fapa mal neih pa ang chhunga awm ngei khan a chanchin a hril tawh a ni. Pathianin a thu mal min chhawmsak rawh se. Amen. Kohhran ho zawng zawng te Lal Isua hmingin chibai ka buk a che u. Tukinah Pathianin hun tha tak mai min pe leh hi lo awm em em a. Pathian khawngaihna ropui tak kan chang zel a ni. Vawiinah hian kan thusawi tur hi a ka rilruah a lianin ka ngaipawimawh em em mai a. Kan thupui chu Pathian khawngaihna tih a ni a. Bible chang chhiar tur pawh tam tak a awm thei amaherawh chu A sawi lamah kan sawi zel tho dawn bawk a, kan chhiar duah ta lo mai anga, kan sawi nghal ngawr ngawr mai ila, Pathian khawngaihna tih hi a ril em em a, chhui tham fe nia kan sawi fiah zo lo tih chiang sa a, mahse a pawimawh em em si a ni. Mihring dinhmun hi sual avanga Pathian nena inhransan tawh, inzawm lehna tura Pathian thil tih ropui tak chanchin tha laipui chu Pathian khawngaihna a ni. Pathian khawngaihna tel lo chuan Pathian nen inzawm leh rual kan nih loh avangin Pathian khawngaihna hi chanchin tha laipui kan ti thei ang a, a Fapa Isua Krista a khawngaihna lo lang hian hemi kan lo chan leh theihna hi Pathian khawngaihna a ni fur thak a ni tih hi kan sawi duh a. Hetiang hian lo chhut ta ila. Khawngaihna hi duhsakna tih nen pawh hian a inang deuh hlek a. Latin tawnga gratia an tih hi sap tawngin grace tiin an let ding a, chu chu Greek tawng chuan charis a ni leh a, charis chu grace tia English a leh a ni bawk a, Mizo tawngah chuan khawngaihna a ni. Chu mi awmzia chu Pathianin a mite khawngaihna a duhsakna leh tihchakna sawi nan thuthlung thar hian a hmang a. Hetia hman bakah hian duhsakna leh lungawina, lawmna, lawmna chang hriatna te, tiin an hmang tel bawk thin a ni. Thuthung hlui ya Khesed hi a awmzia bul ber chu Pathian duhsakna zawng chhuak dawng tihna te a ni a, Genesis bungruk changriatah khan chung chu kan hmu a. Mihring puite duhsakna dawng sawina te a ni tel thei bawk a. Hetiang deuh hlek hian Luka bung nih chang sawma pahniha pawh Charis chu Isua chungchangah an hmang a, hmangaihna lainatna leh khawngaihna zahngaihna ti tein an hmang bawk a ni. Chuvangin Thuthlung hlui leh tharah hian khawngaihna han tih hi danglam em em lo a, Pathianin a fate chunga zahngaihna a lantir a, chu zahngaihna chu uar takin Thuthlung thar chuan Pathian khawngaihna tiin a sawi ta zel a, Pathian khawngaihna rilru put hmang kha kha a uar ngar ngar a, Thuthlung thar chuan a awmze dang leh chu hetiang hian an sawi bawk a, Ngaihno bei mi hip tih hi a ni a, chu chu khawngaihna nen a inang a, Psalm 45 changhnih lamah pawh khan kan hmu a, Kolossa bungli chang rukah te, Luka bungli chang 12 ah te kan hmu bawk a ni. Thuthlung thara a awmze pui ber chu mihring te chunga Pathian khawngaihna leh duhsakna nih amah tilawm turin a ti chak thin a ni. He tawngkam hi Paula lehkha thawn ah hman nasat ber a ni a. John-a hian chanchin tha thuhmahruaiah a hmang zauh bawk a. Thuthlung thar bu danga hman zat, Thuthlung thar bu danga hman zat zawng zawng chhutin belhkhawm vekin Paula hian a let nih atangin a hmang a ni. Paula lehkha thawn zawng zawngah hian khawngaihna hi a laipui a mawni aw tih mai tur khawpin a hmang a ni. A fate chunga Pathian rilru put hmang leh thil tih khaikhawm nan a hmang a. Mihring phu vang ni lovin Pathian thil pek liau liau a ni tiin phu loh a tun tun hnuah tun lai te pawh la ni ang e. An phu vang renga khawngaihna chang thei ang zawnga sawina te pawh a awm thei a. Pawla rilruah hi chuan khawngaihna reng reng hi phu vang ni lovin Pathianin a mihringte chunga a rilru put hmang leh a thiltih hmang sawi chhuahna a ni ber thin a ni. Chuvang chuan kan nih phung renga hmangaihna ngah Pathian chu ni avangin kan tin leh kan that vang ni lovin khawngaihnain min en a, min lo pawm thin a. Khawngaihna vang bawk chu chu a ni vek a ni. Mihringin engmah an ti ve hi han sawi tham leh chhuan tur pakhat mah awm lo Paula hianin a ti a. Pathian kan rin theihna te, Pathian rawng kan bawl theihna te, Pathian kan pawh theihna te heng zawng zawng pawh hi Pathian khawngaihna vang vek a ni tih kha a khaikhawmna a ni ringawt mai ni. Paul atan chuan khawngaihna chu mihringte chunga Pathian hmangaihna a thil tih zawng zawng hi niin a sawi a ni. Paul a ngaihdan chuan Isua nun thihna leh thawhlehna hi Pathian khawngaihna khaikhawmna a ni. Johana leh ani tan hi chuan, Paula tan hi chuan, Chanchin Tha Johana leh Paula tan hi chuan khawngaihna hi dan avanga lo awm ni lova, Pathian duhthlanna thil tih liau liau a ni tih hi an zirtir dan a ni a. He mi rah chhuah chu sual hnehna hi a ni a. Mihring tan fapa a pek leh Krista vanga mah ringtute nuna an thil tih zui zel hi a ni bawk a ni. Pathian khawngaihna leh Krista hnathawh hi thuthlung tharah sawi hran theih tak tak a ni lo. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna Korinah te awm deuh dup a tih thu Paula'n a sawi fo pawh hi Pathian atanga chhuak, Krista atanga chhuak bawk. A hrang deuh anga lang pawh ni se a inzawm vek tho a ni. Rawngbunga chang 15 khan en ula. Mi thenkhatin Pathian khawngaihna leh Thlarau Thianghlim hi thuhmun anga sawi an awm thin a. Mahse hei hi thuthlung thar zirtirna a ni lo. A chhan chu Thlarau Thianghlim hi Pathianin a hnathawh khawi kip a mi chanchin tha hrilhna te engkimah hmanrua a ni a. Khawngaihna hi chu mihring chhungah ai mahin mihring lamah hian khawngaihna chu a awm ber a, rawngbawlna hi khawngaihna thil pek a ni. Nun ho zelna hmanrua tan a ni thei bawk. Chung chu khawngaihna hrilhfiahna lo ni ta se la. Tichuan khawngaihna hi chiang taka mawl deuha kan hriat fiah mai theihna tur chuan heng Khawvel chanchina thil lo thleng awm ngei hmang hian an sawifiah dawn ta ila. South Africa hi tun hma chuan mi ngo hovin an awp thin a, finna leh rorel thiamna te, ralthuam ngahna lamah te pawh an chhehvel ram te ai chuan an changkang zawk em em a, mi hang ho chu chutiang chu kawng kawng engkimah an awp ve avangin an chep hle thung a, mi ngo hovina ro an rel sak a an awp ve lai chuan an chep em em a. Zalenna an nei lo a ni. Chuvangin hnam chhanchhuak tura Africa ram chhanchhuak tura independent sual te pawh an lo awm ta a, sap ho dona kha a lo lian ta viau a. Khan an hriat phak man deuh lawk a thi nikum hmasa lam ami Mandel Nelson Mandela kha Kan hre lar viau awm e, khang te pawh kha Africa ram zalenna atana mi tangkai tak a ni a. Tum khat chu Mingo Police Officer Van der Broek-a leh a thiante chuan Negro nu fa nu Negro nu fapa kha an man a. Tichuan an thuai bo daih a an that nghal a. A hnu lawkah rei vak lovah khan an lo kal leh a, Van Dalbrook-a leh thiante chu. Chu Negro nu a fapa an thah sak a te nupa chu an in atangin an hruai chhuak a, an pa kha An sawi sa vak mai a, nupui hmuh ngeiah khan khawnvar tui an lei a, an hal hlum ta. Mahse kha an hal hlum pa khan a thusawi hnunung berah chuan ka pa ngaidam rawh tih kha a sawi a ni. South Africa sorkara Truth and Reconciliation Commission Committee an ti a, chung ho chuan rawn inro ve ta a, kha mi nunrawng tak Van der Broek-a kha an man ta a, court-ah an inkhing ta a ni. Tichuan. A fapa leh a pasal an thah sak a nu, chu nu pawh chu court ah khan koh a ni a. Khami Commissioner, Commission member te zinga mi pakhat khan tu Negro nu hnenah chuan, Hei i pasal leh i fa thattu Van der Broek-a chungah hian enge Ti ila i duh, engtia ti nge i duh ber? tiin a sawi ta a. Van der Broek-a kha court-ah khan an dawm nasat em avangin in puang vek tawh a, a thah ngei a ni tih te pawh a sawi tawh a ni. Tichuan chu nu chuan thil pathum court chu. A dil ta a. Pakhatna chuan ka pasal leh ka fapa ruang hi min phawrh tir leh ula phum that ka duh a ni tiin a dil a. Tin, pahnihna chuan Lal Isua Krista kha ka thih aiin a thi a, min ngaihdam avangin, a khawngaihna avanga chhandam ka nih avangin he Vandelbroek-a ka pasal leh ka fapa thattu hi ka ngaidam e, a ti a. A pathumna chuan Van der Broek-a hian ka pasal leh ka fapa min thelh, min thahsak tawh a, pasal ka nei tawh lo a, fa ka nei tawh lo bawk a, chuvangin Van der Broek-a hi ka fapa ah ka pawm a, chu chu ka dil bawk a ni tiin chu court ah chuan a sawi ta a. Mak an ti hle mai a, Vanlalbroka phei chu chu thu an hriat chuan a thi dang ta engmah hre lovin a tlu ta der mai a. Chutia engmah hre lova a tluk lai chuan court room a awm zawng zawng te chuan engmah sawi lovin An ngawi thup a, tah chuanin Laisangu pawh an ti miah lo va, thawk leh khatah a awm zawng zawng, court a awm zawng zawng te chuan khawngaihna mak mawi leh duhawm tih hla kha an han sa ta thup thup mai a, ropui hle mai te chu. Chutah chuan khawngaihna avanga ngaihdamna, khawngaihna avanga a pasal leh a fate thihna chung zawng zawng aia ama sual ngei pawh Kristan khawngaihin a lo ngaihdam avangin a pasal leh a fa thite Tihlumtu chu a ngaidam a ni. Chu mai pawh ni lovin A fapa anga awm turin a pawm bawk a ni. A va nasa em khawngaihna mak leh mawi sual riang vai chhandamna chu hla chu kawta meuh pawh sak a lo ni ta a ni chu. A va ropui em! Chutiang chu a ni Pathian khawngaihna awmzia chu. He khawngaihna hi dawng ve tawh em vawiinah hian Pu Naute u, a va ropui em chu khawngaihna ropui zia chu i nangmah khan a chiang tawh em? Fapa tan bo pawh kha a va inkhawh ral vek a, thiam thusawi tur reng reng a nei lo va, chhuan tur pakhat mah a nei lo va. Ama ni ang ang khan a haw tawp mai a, a pa in a rilru a a inchhir zia leh pawi a tih zia a hmuh khan a fapa ah a pawm a, thil tha ber ber a pe a, a lawm nan pawh sebawng thau tak a ti kher kher a nih kha, a no thau tak an talh. Chu chu Pathian khawngaihna awmzia, Pathian khawngaihna liau liau a ni. Vawiinah hian chutiang chuan he khawngaihna hretute chuan Pathian hnenah kirin a khawngaihna, a lainatna, a hmangaihna zawng zawng infawhkhawmna van van lal Van Pathian khawngaihna chang turin i kir ang u. America ram mina tualchhung indona bawi chungchangah Abraham Lincoln-a hoa an buai vak lai khanin Abraham Lincoln-a ho kha an chak ta a. Chhim lam ho kha an tlawm ta a ni. Tichuan, Abraham Lincoln-a khan A ngai angin, a hma angin chhim lam leh hmar lam zawng zawng kha an awp leh ta a ni. Pa pakhatin Abraham Lincoln-a hnenah khan, Ka pu, chhim lam hel ho saw engtin nge i tih ang? Engtin nge an chungah thubai lak ang tih tlukin a zawt a ni. Abraham Lincoln erawh chuan, Hel lo angin ka pawm ang. A ngaiin ka ngaidam vek ang, a ti mai a. A ropui hle mai tawh u. Chu ngei chu Pathian zia, Pathian khawngaihna van lam atanga lo chhuk chu ngei chu a ni. Pathian khan thuthung lui hunah pawh khan Hosea hnenah khan, Zawlnei Hosea hnenah khan hetiang hian a sawi a, Israel fate chuan sual sima ka lam an lo hawi chuan ka khawngaih hrim hrim dawn a ti. Chutiang ang tak chu khawngaihna awmzia chu a ni e. Vawiinah hian chutiang rilru pu Pathian kan nei a, khawngaihna khat kan nei hi a va ropui em? Johana chanchin tha kan hruaitun a rawn chhiar tawh kha khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna a ti a. A sawi thuk hle kha duh a, sawi thuk dan a thiam ber dan chuan khawngaih chunga khawngaih tha leh chawnna, khawngaih kha a chhawngin a awm a tihna ni miah lo va, a sawi tum ber chu khawngaihna hlir hi a ni vek mai, khawngaihna tiin a sawi ta a ni a, chu khawngaihna chu Sualte ngaidam a, chhandamna thu hrilh a, chhandamna ruang chhunga khawi luttu, hruai luttu chu chu van lam khawngaihna, Pathian khawngaihna kan sawi mek chu a ni. Tun hma khan Maryland, USA ah khuan Washington piah lamah Maryland a awm a, chutah chuan Mizo pawh tam tak tunah chuan an awm tawh a ni. Chu miah chuan hmanlai hianin an khawpui Baltimore-ah khuan hmeichhe naupang pakhat Eleni hi a awm a lo a ni. Naupang fel tak mai a ni a. An in kawtah hian tuihal apiangin a an in turin a thlawnin tuisik leh bawnghnute a chhawp a. Chutia a chhawp chu a kal apiang khan an inah vawikhat chu doctor pakhat ram vak khi a lo hawng a tui hal hle mai. Chutah chuan tui in tur a rawn dil a, Eleni chuan bawnghnute zawk kha a pe a, a in zo a, pawisa pek a tum a, ani chuanin a duh reng reng lo mai a, midangte chunga thil tha ka tih theih hi ka lawmna ber a ni, a ti ve tlat a ni naupangte khan. A nakinah chuan dam lovin a lo awm ta a, a nat kha a na serious viau mai a, chuvangin hospital ah an va dah ve ta a ni. A enkawl tu doctor khan a enkawl tha em em mai a, a lo dam ta a, tah chuanin A bil kha a lo tam hle mai a, a ni Eleni tan chuan in han rul kha hu fur awm tak mai a ni. Mahse a bil kha an han en chiang a, a hnuaiah khan official a doctor bil siamtuin A a siam zawh a, a hming sign na a awm a, tah khan hming a sign a. A chung lam vei lam chung lamah khan doctor pakhat hming ziak khi a awm a, chumi a hming ziak chungah chiah chuan He bill hi bawnghnute no khatin A rul zo vek tawh tih kha a lo awm ta a ni ropui hle mai. Tikhan doctor khan a lo hre khiau mai a, a ram vak kha an sawi dan chuan a kawng kha va bo avangin a tui hahdam charin a lo hawm a, tui a mamawh em em mai an dil a, bawnghnute zawk an pe a, A man pawh a pe duh lo, lak a la duh lo va, a man la duh lo mai pawh ni lovin, mite chunga ka tih theih ang tawk ka tih ve hi ka lawm na ni, a tih khan kha doctor rilru kha hneh em em mai a, damdawiin a lo awm kha lo hre si a, khatiang an enkawl a, a tih khan aman a bil zawng zawng kha. Bawnghnute no khat a lo pek a, a khawngaihna leh a hmangaihna ropui zia kha a hriatin a ni khanin a thlawnin a lo enkawl kha a lo ni reng mai a. Kha kha khawngaihna mak mawi leh duhawm tak a ni. A va ropui em? Kha doctor khan hmeichhe naupang bawnghnute lo petu kha a theihngilh miah lo va, a thlawnin a bil zawng zawng kha a lo rul a. He bil hi bawnghnute no khatin A rul zo vek tawh a ni tiin a ziak a nih chu. Chutiang ang chu Pathian khawngaihna awmzia a ni. Chu khawngaihna awmzia chu Pathian atanga chhuak van lam thil a ni. Chuvangin khawngaihna reng reng hi chu kan mithiam ten an sawi dan chuan a thlawnin a luang liam reng reng lo va, a thlawn a lo hawn leh ni hi a eng emaw ti site atangin a awm fo thin a ni an ti a. Chuvangin Pathian khawngaihna hi mihringte hnenah Thil thawn pek ropui ber a ni. Lal Isua kan dawng. Khawngaihna hnar, khawngaihna hnartu ni erawh chu a hlauhawm em em thung a ni. Pathian khawngaihna chu Lal Isua kan hmu a. Chu Lal Isua chuan kan tuar ai zawng zawng min tuarsak ta a. Min tuar sak vek tawh a, kan hremhmun kal ai min tuar sak vek tawh a, chuvang chuan chu khawngaihna Lal Isua a lo lang, Lal Isua min tihsak Pathian khawngaihna rawn puang chhuak chu a hnartu kan nih ngat chuan mawhphurhna sang hle dawn a ni. Chuvangin Pathian khawngaihna hnar in awm lo la, Pathian khawngaihna lo pawm a, a khawngaihna ropui zia leh a hlawk zia hre turin Pathian khawngaihna kutah inkawl tir rawh. Pathian khawngaihna hi a zau em em mai ka ti. A hrechiang apiang hian a ropui zia leh thuk zia te pawh an hre thin. Rev. Vanlalzuata chuan Pathian khawngaihna chuan zu hmun leh sa hmun pawh thleng bak a, Lal Isua Krista an tih duh dahna hmun te pawh, an sawichhiatna hmun te pawh a thleng bak a, Khawngaihna puan zar chuan a tlin vek a ni, a ti. Pathian khawngaihna hi fan luh theih lohna reng reng khawi hmun mah hi a awm lo va. A khawngaihna in min nghak a, kan sual ber lai pawhin, kan chak loh lai pawhin Van der Broek-a te ang te pawh kha khatiang khan an lo awm ta kha a ni a. Chuvangin a hnartu kan nih chuan a lehlamah khawngaihna hi a nasa kan tih ang hian Pathian khawngaihna em sawi tak tak chuan a ni em em lo ang a, em em a tih tur khawp hi a ni a. A lehlamah Pathian khawngaihna hnartu dinhmun pawh hi a thik thu chhiatna pawh hi a ni em em lo ang a tih khawpin a rapthlak dawn. Chu chu a ni ngei ngei dawn a, chuvang chuanin vawiinah hian i ngaihtuah chiang ang u, khawngaihna dawngtu nge kan ni dawn, khawngaihna hnartu, khawngaihna dawngtute hnenah chuan, lo ngaichanga lo pawmtute hnenah chuan van khawpui thlengin hlim takin kan dawng dawn a. A hlimawm tur zia mihring tawngin a sawi chhuak phak lo reng reng Pathian khawngaihna dawngtu chanvo tur hi a ropui em em a ni. Amaherawh chu a hnartu dinhmunah chuan Hun tawpa a chan turah chuan em em a chatuan chatuan hrehawmna awm kha kha a hnar vanga chan tur a ni dawn a ni. He hmun pahnih hi em em a ti ve ve tur a nih dawn avangin hlimawm leh hrehawm kan thlang dawn tihna a ni. Pathian khawngaihna nartute nen lama vanram a luh thei ni dawn reng reng lo a, chuvang chuan a pawmtu lama kan tan mai hi kan hun nei that chung hian a va tul em? Khawngaihna, khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna Johanan a tih hi kan tan a inhawng mek e. Vawiinah hian chu khawngaihna ang chhungah chuan i lut ve dawn em? Hremhmun lam ngei chan zawk dawn. Kan thih hun tur kan hre si lo va, engtin nge ni dawn le? Tunah hian khawngaihna man thiam turin dawhthei takin Lalpan min la nghak reng a. A khawngaihna chu kan chungah tuifinriat angin a fawn reng a, tuna khawngaihna kan hnar luih zel chuan nakinah chuan a tlai lu ta an la ti ang a. Thenkhat chuan khawngaihna hun hnuah hian sual hi nuam, khawngaihna hnuaiah hian nuam an ti a, sual hi nuam an ti thin. Mahse khawngaihna hun hi a la tawp nge ngei dawn si a, chutah chuan engtin nge ni ang le? Unau, engtin nge ni ang le? Chutah chuan i awm dan i rel fel va tul em? Khawngaihna tawp hun chu a lo la thleng ngei dawn a, sual a nuam dawn tawh lo. Khawngaihna tawp hunah chuan khawngaihna ngartu misual awmkhawm te ho hnena awm tur a nih avangin a rapthlak hle dawn a ni. Khawngaihna changtute nun tawngpui ve hi kan bat liau liau a nia, nakin chu Setana chanvo a ni a, tun hi Lal Isua chanvo a ni. Chuvangin tunah, tunah tak khian nangmah Pathian khawngaihna hi chhut chiang la, tun atang ngei hian nun thar leh thil tih thar nei ang che aw. Tun hi hun lawmawm chu a ni a, Ngai teh u, tun hi chhan dang a ni chu a ni, tiin Bible-in min hrilh kha. Tu maiin kan thih hun tur kan hre miah lo va, kan Lal Isua lo kal ni tur pawh kan hre bawk lo va. Naktuk neitu leh chatuan neitu Lal Isua a ni a, chuvangin A hnenah kan in pek chuan eng pawh lo thleng se la, lungngaih tur a awm dawn lo a ni. John Newton-a hi Pathian ngaihsak lo, Africa salte hmanga sumdawng thin misual ve tak a ni awm e. He pa hi a lo piangthar ta hlauh mai a. A lawm em em mai a, Pathian khawngaihna ropui zia an hriat chian tak. tak chuan a nun a luang liam a, hla mawi tak mai a rawn phuah chhuak ta a. Khawngaihna mak mawi leh duhawm, sual riangvai chhandamna, sual a bo hnu min zawng mu ta, mitdel mitvana chu te hi a lo phuah chhuak ta a. Kan Kristian hla bu-ah pawh sakhlawh pawl tak leh ropui tak a lo ni ta zel a ni. Khawngaihna hun hi a la tawp dawn ngei a kan sawi ang khan Lal Isua lo kal hunah chuan chung hunah ngei chuan khawngaihna hun a tawp tawh dawn a ni. Rorel turin min ko khawm ang a, insiam that theih a ni tawh lo va, kan thil tih ang zela rel sak kan ni tawh ang. Chu hmun chu kan dam laiin kan thleng mai lo a nih pawhin mitin te hi kan thi kan thi theuh dawn a, insiam that thei a ni dawn tawh si lo va, thi ngei tura kan inngaih hunah khawngaihna hun tawp tur chu Kan tem tan anga kan thih dawn darkarah phei chuan Pathian nge hmaah kan lang anga, chumi darkarah phei chuan Pathian hmaah thupa kan chawi mawlh mawlh tawh anga, tlangval pakhat thi tur inhmu chhuakin Hun ralta zawng zawng te kha aw kokir leh thei ni sela, kokirin chhandamtu hnenah lawm takin ka pe tawh ang tiin inchhir em emin a lo phuah, hla a lo phuah chhuak a ni. Chuvangin nakinah kan natna khuma Kan chi ai loh nan tunah ngei hian Pathian khawngaihna hriat fuh i tum theuh ang u. John Newton-a chuan chanchin tha hrila a hun a hman hnuah a thi a lo hnai ta a. A thlan lung a ziak tur a maina phuah tlat mai a ti. A mak khawp mai. Hetiang hian a phuah a ni. John Newton-a mi bawlhhlawh, Africa sala sumdawng thin chu Pathian khawngaihna vangin zuah a ni a, ngaihdam a ni. A lo tihbawrhban tawh rinna thupuang tura tirh a ni. Tun Pathian khawngaihna a hmuh chinah aw, a lungphun a ziak tura a han tihchhuah hi Onley khua England-ah tunah pawh hmuh theihin a la awm a ni. A mak hle mai, a inhmu chiang em em mai a, a sual zia pawh zawk a zep lo va. Pathian khawngaihna ropui zia a hmuh pawh a chhuang a, a hril darh a, a thih ni dawn thleng pawhin John Newton-a mi bawlhhlawh, Africa sala sumdawng thin chu Pathian khawngaihna avangin zu a ni a, ngaihdam a ni. A lo tih bawlhhlawh tawh rinna thu puang tur a tir a ni tiin a ziak ngat mai. A va ropui em? Khawngaihna hi keimah testimony ah pawh hian sawi tur ka ngah mai a, mahse lang a sawi lutuk ang a, vawiina thu ka sawi thei ringawt pawh hi Pathian khawngaihna a ni tih hi Ka hrechiang em em a, Pathian avangin hetiang dinhmun hi ka ding thei chauh a ni. Nangni pawh vawiini thlenga dam leh nunga inawm hi Pathian khawngaihna a ni. Pathian khawngaihna avanga chutiang hmu kan lo nih chuan kan zavaiin khawngaihtu hnenah I inpe lut ang hmiang. Chhandam tun dawh thei taka nghah lai che hian vaukam lam eng lam chu pan rawh. Zaninah i nunna chu thihna ko tlangah. a tawlh liam mai thei asin. Pathianin a thu malsawm rawh se.